ni tin ISUA nen ngai thatu zong te tuk thar chibai kan buk vek cheu tukina chuan Hlauhna nen ni Lovin itum ram chu Rinna nen panro ti kan ngai thlau le don ani Deuteronomy bung som thum pakhat chang riat tin I hmashwai tu chu lalpa ani anga I hnena a zelanga ati thlon lawang chia kalpo akal san top lawang che Hlauh su la zam hek su ati a tum han nei mai hi atira chuan a phur om chin viau maya ani na taka chuan I hmalama mabak lian tak mai hian ati zam viau mai thei che ti chuan Hlauhna nen ni lo Rinna nen en tin nge iti ta kang le chutianga pui thei tur che chu kong li a khatna pathian puina shechin ro inun kong din mun tin renga hian pathiana tel zel ti hi chiang tlat la itum ro pui tak tak te tiamin Bible chuan tin in hmashwai tu chu lalpa ani anga in hnena a zelanga ati thlon lowang chia kalpo akal san top lowang che Hlauh su la zam hek su ati ani patni na inuna pathian na tho thilmakte thlir thin ro du thu sam hi aro pui pau le a hlo tlin na tur hun adu rei chin I tho ha na ra chu atira I mulo ani mai thei ma se le changa lo chor ang maya lo lang chuak te takte te kha han thlir la pathianin na athoka ni oma alan lo lai po hian pathianin inuna na athok ve zel ti irin na hian Hlauhna le zam na laka aven theyang che pathian du zonga tum inei lam chu han pan zel la ahuna chuan pathian mal som na chu I munge yang pathum na Bible la pathian thutiama te ding het ro tum inei khan har sat na lam thlir lo la chung ai chuan thutiam na lam thlir zelang che itum thlen thei tur che pathian thutiam pathian thuwa zong chinang che Genesis a chuan Abraham a chuan a chhia hlo ho tu hnena atum ti hlo tlin tir tur thon thu kan hmu a Abraham a fapan pui tur ram hlataka zina shwai turin ati a chhia hlo khan ati hlo tlin pui theyangem ti angai to na sa hle a ma se Abraham khan pathian hnena changa thutiam adon mang khan a hlo tlin ngei don ani ti asoya kan hnena chhecham tu chuan ama ngein avantir ko chu I hma a akal tirang ti in Bible a thutiam nen in zom tlat pathian pompui tum inei chuan Rinna nen I ngakin Hlauh hau Lovin pathian chuan a thutiam ati hlo tling nge yang ti iring mya theyani palina pathian tum chatna iringam theyani engtin nge pathianin itana remruate acha ti irin theyang pathian hi ilaka achal zia tilang thei thutiam sangsari chuang Bible a hiana oma achan chu ama irin thei dan tur izir na tur le Hlauh lova irin thei na turin ati ani itum ram ithlen na turin pathianin ihma a avantir ko atir ve kher lo ani mai thei ma se apoilo vantir ko imamo love pathian thuwa hian mun tam taka pathianin I hnena ko zelang ati ani vo in hian I hmalama pathianin ada hi eng angaro pui po ni se Hlauhna nen ni lova Rinna nen inuna thilmak thlen tirin achatna chu lo ring zelang che ngai thatu zong te lalpan mal som vek cheu ro se amen